Awle eh ka subscriber te leh video lo hmu fuh te chibai leh vek u ah hei tun tumah chuanin ih hei ih tunlai chu weight loss dan te ka rawn sawi thin a ah ka rawn sawi thin tih ila vawihnih ka rawn dah tawh ta youtube a chumi ka rawn dah atang chuanin ka eng nge hei ka channel lo en fuh khan inchhungkua hi in van tam em em ve rawn tih kha. Aw inchhungkua hi inhman tak em em ve rawn tih kha an awm ve anih chu kan chhungkua tih tur awm loh aw tih tur awm loh lutuk a hei kan pa te tunah ih an sport daih anih chu hei zan tunah han zan dar zan dar a tlem in sawmpahnih na dar kua thleng an sport dawn a chu chu ih inchhungkua invan ih tam ve eng nge inchhungkua awm dan hi tih vel rawn zawhna kha ih mi sawm dawnah khan private te khan min rawn zawt ve anih chu. Kan chhungkua kan tam chhan ka sawi dawn chuanin kan sumdawn dan kha dan kha sawi tel a ngai a nih chu chhan chu kan chhungkaw tam chhan chu ah hmingin sumdawng kan ni ve a nih chu sumdawng han ti ila aw sumdawnna chhe te kan ti ve a nih chu ah chu chu kan chhungkua kan tam chhan ka sawi dawn chuan sawi tel a ngai a ah. Keimahni hi ih eng nge ih sumdawng kan ni ve ni chu hmingin kan sumdawng ve a thei ang angin kan nupa in ah kan dawr hming chu hre tawh te pawh an awm maithei la awm maithei ka subscriber bik teh ah maw a chhan chu ih min hrechiang tu min lo subscribe tan a ni chu ih kan dawr hming chu sp shopping a nia keimah hmingin maw kan pa in keimah hmingin min dah sak a kan pa nena kan sumdawnna a nia ih sp shopping tiin min dah sak a. Chu chu mahse ih eng nge ho te te tham te ania umm chu chu kan chhungkua kan tam chhan rawn sawi nan khan rawn sawi tel a ngai sia ih chu chu ih eng nge ih kan sumdawnna atan chuanin hnathawk kha ih hnathawk nei lo chuan a sumdawn theih loh a kan hre vek ang a hnathawk ti mai ila hei min puitu an awm loh chuanin keini chu hnathawk tuna hnathawk chu ka rawn ti nangin hnathawk pawh kan ti ngai lo a keini chu chhungkua ang vekin kan awm a chu kan chhungkua kan tam chhan ka rawn sawi dawn chu maw chhungkua ang vekin kan awm a ih kan ih hnathawk ti mai ang aw hnathawk tih phawt anga in hriatthiam dan tur chuan ih hnathawk kan lak reng rengin awm chilh kan zawng zel a nih chu ih hei thenawm khawvengah te mahni khua angah te pawh kan hnena rawn thawm in dil an awm ve nual thin a mahse ih keini chu ih hei chhungkaw member ang kan zawng thin a nih chu kan chhungkua a rawn tel a kan ei leh in te a rawn ei a engkim kan tih ih kan outing emaw ih hna pawh kan thawk ho vek a ih ih eng nge lui kama ten camp kan neih te khatiang te pawn engkim chhungkuain a theih ang chu kan ti rual vek thin a chuvang chuanin hnathawk zawng lovin ah chhungkaw member kan zawng thin a nih chu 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 kan zawn pawh hianin awm chilh hi kan ti kher zel a nih chu chuan mahse umm hei strict tak strict takin tian ti mai ila kan va post a a chhan chu mi tuar chhel kan duh vangin an an rawn awm ngheh chuan a awm nghet te hi chuanin ih kan ti mai ila mihring te chu thinchhiat te a lo awl a umm. Thin mi zaidam tak ni lo mah ila hei ih kan sumdawn tirh te a awm te pawh an la awm ve anih chu ih kan sum an amah hian kan inhat thawp a hming a mimal zawng pawn han sawi ila Chamtea kan ti mai a Kanghmun khua a nia chu chu umm ani ani chungah pawh hian kan lawm em em a a chhan chu ih Sumdawnna kalsanin duh duhna te hei ih engtin an thingtlang khuaah te luiah te Thenzawl angah te mahni khawhlui Keifang Saitualah te pawh duh duhna kan zin theih phah anih chu amah hianin kan innghat em em a ti deuh hluah ila hei amah ah hian kan innghat em em piah lamah kan innghat deuh tawp anih chu. Amah puitu ih rei tak tak thawk te pawh kan nei a, Chamte kan tih chu hei kum nga dawn kan bulah lo awm ve tawh kan sumdawn tirh atanga sumdawnna dawr kan hawn tirh atanga thla hnih thum dawr dawr kan hawn atanga thla hnih thumah a rawn thawk a, tun thlengin hei min la awmpui a nih chu min la awmpui reng pawh zel se kan duh bawk a, amah pawh hi kan pa phei chuan ngaih pawh a ngai em em a, Chamte Chamte kan ti mai ta a, chu chu chuan tikhanin ih hei ih. Indaih loh deuh a thawh ai chuanin tihianin kan tia hnathawk pawh hi kan awm ve dih diah a awm chilh hi tunah hian mi pariat an awm a ih kum kum thum thawk tling tawh pawh hi ih kum thum thawk tling tawh pawh hi mi pathum dang an awm a chuan pek chu chaw kum li chuang a ni tawh ta a ni chu maw kum thum thawk chuang tawh te pawh kum li thawk tling te pawh a awm tho bawk a chuan mahse junior te pawh kan nei tho a chuanin. Eng nge sum kan sum dawnna atan chuan pawimawh leh deuh pakhat chu nula hi a ni ta, nula fel deuh mai. Ka video te pawh hi a lo comment ve ziah tunah chuan ram dangah a awm tawh ta awmtei kan ti mai thin a chu chu kan nula nghet nghet hmasa ber a nia a fel em em a ah kum hnih zen zawn chu awm a mahse ram dangah hei hlawk zawk te a a awm duh vang khanin ram dangah ih ram pawn India ram pawnah a awm tawh a tunah chuan chuan tunah han hei feli kan ti mai a fel em em mai a ih hman hei ka video dang. A hmasa lo en chuan hre tho anga fapa kan chan a, ih chumi pawh chu min duatpui ngawih ngawih tu ih eng nge ti mai lah a boral ni pawha kan ṭah ang chen zet a min ṭahpui tu kan fa min hmangaih keih min ngaihpui em em tu kan sawi loh pawh rawn sawi chhuak hei keini chuan kan sawi chhuak reng duh lo kan fa chan hi chhan chu sawi chhuah reng khan kan inti na mai mai a kha velah khanin. Kan sawi reng loh pawh a, keimahniin kan sawi loh pawh a lo sawi chhuak reng khawp a ngaitu ka ti mai. Tunah hianin a kum khat a awm tlin thla chiah a nia, ih ka ih hei sumdawng te pawhin lo en fuh chuan sumdawng tur chuanin hnathawk nghet neih hi a pawimawh em em a, hnathawk nghet mai bakah mi rinawm mi tha neih hi a pawimawh em em a, chu chu ih kan pa lo haw ni maw bike ri ka hre tlat mai umm. Hnathawk nghet neih hi sumdawng tur chuan a pawimawh em em a, chuanin ih chu chu kan chhungkaw tam chhan deuh ber chu nia ih in awm deuh nuai nuai zel sia tih rawn ti a hrethiam lo a, min rawn zawt te khan awm ve avang khan tih tur awm lo aiah ka rawn sawi mai mai a nih chu, ih chu ih kan tam chhan ber chu sumdawng kan nih vang a ni ta a nih chu kan chhungkaw tam chhan ber chu chuan awm chilh vek an ni a, awm chilh vek an nia awm chilh vek an ni a tin umm. Eng nge ih ih sumdawng sumdawnna lampang han sawi takah chuanin ih hei tluan loh tum te pawh a awm ve a nih chu hnathawk nih a hnathawk neih fuh loh palh te pawh a awm ve a keini chu kan nei fuh lo vak ngai lo mahse pakhat hi hnathawk neih fuh loh hi kan nei ve tawh a mahse a chhan leh avang te sawi vek lo ila chuanin umm. Sumdawng tur chuanin sumdawnna lam han sawi takah chuan sawi ta zel ila teirei peih te a pawimawh berah chuan Pathian a innghah hi a ngai a nih chu kan pa rawn haw nih chu aw chuanin Pathian a innghah a ngai a chuanin umm eng nge keini chu ih kan hnathawk nghet te hi ih hnathawk tih mek khan ang ni chuan in lo hrethiam dawn a ka ih. Keini chuan chhungkaw member vek angah kan en ka tih tawh kha. Kan chhungkaw member te hi hei tianin ih rei tak tak thawh tum te an nia kan ngaih a ngam ve em em a, advance te pawh hei an nei ve nual nih chu. Mi pakhatin nuaih khat chuang nuaih hnih dawn neih te pawh an awm ve nih chu. Tiang chung vel chu ni ve a, ih hnathawk ni nghet tur chuanin kan rin ngam chin te ah chuanin advance te pawh pek ngam ve a ngai a nih chu ih kan rin ngam chinah a nih chu maw ih rin ngam loh ah te kha chuanin thu hran ni ta se kan rin ngam ngawih ngawih ih kan fiah ngam chin angah kha chuanin an mamawh chuanin pek ve te pawh a ngai a nih chu keini pawnin ih nuai khat chuang nuai hnih deuh thaw pek te pawh kan nei ve a nih chu ah han insawi mual pho na lam ah a ngai lo ta ila kan naute pawn an haw chuang lo a chuanin umm. Eng nge sumdawn ah chuanin ih hei sumdawng lampang sawi ta lawih lawih la rilru hah chang te pawh tam anga sumdawng i awm chuan a tluan reng theih loh a tluan viau chang te pawh a awm a tluan lo viau chang te pawh a awm a ih sumdawnna ah chuanin lirthei te keng tel tlangpui a lirthei an accident rup rup a han insin teuh teuh chang te pawh kan nei a ih ih eng nge tuar chhel. Tuar chhel a ngai a, Pathiana innghah ngam ngawih ngawih a ngai a nih chu. Ih keini phei chu kan sumdawnna hi chhe te mah ni se, ih kan sumdawnna neih ve ang ang te hi Pathianah kan innghat tawp zel a. Ih leh pawimawh deuh mai chu malsawmna dawng tur chuanin Pathian nena kan bat sawma pakhat hi ih kan chan tur a ni lo va, Pathian chan tur a nia sawma pakhat te hi ih eng nge ih pek a dik thei ang berin pek a ngai a nih chu. A chang phei chuan kan. Tih dik loh hi kan hlau a, kan chhut chhuah atang te hian kan belh zeuh chang te pawh kan nei anih chu. Ih chutiang khawp chuanin ih sumdawng tluang tur chuan sawm pakhat hi kan pek that a ngai a, ih tluan duhna avang ringawt a pek ni loin kan ta a nih loh mai piah lamah ih Pathian chan tur a ni tih hre rengin ih phal takin kan pe tur a ni. Sawma pakhat mai ni lo inkhawm chang te hian thawhlawm te hi. Thawhlawm te hi ih kan neih a zat a zir zel ih hianin hei ti mai ila kan ui lai nge te kha han pe thei ila kan ui lai han tih ila hei tlem lua lo a nih chu ka sawi awmzia chu ih thawhlawm tlem lutuk han tawh te hi kan ui ve ngawih ngawih tham khawp ti mai ila ih ka sawi tum awmzia chu in hrethiam mai ang a tlem lutuk lo kan ui ve ngam khawp khatiang ang te kha thawh ve te hi a tul ka ti a ih. Chu chu sumdawnna lam han sawi tel takah chuan a nia. Leh kan chhungkua hi ih chu kan chhungkua hi ih kan chhungkua dik tak phei chu pathum chauh kan nia ih fapa mahni ah kan nei a kan chan leh nghal sia thla khat leh ni sawm mi niin kan chan leh nghal sia kan chhungkua dik tak phei chu pathum chiah kan nia kan nupa leh kan fanu kum sarih mi ni mai a chuanin kum riat a tling tun kum tawp November ah daih hianin kum riat a pum dawn a kum sarih leh. Thla thum thla li vel ang a nih chu. Ahh chuan kan fapa thar ve kha kan han chan leh si a, kan chhungkua tak phei chu pathum kan nia. Mahse umm kan chhungkua ah hianin ih chu hnathawk tih mai a ngai ka tih rih kha, hnathawk hnathawk te bakah hian hnathawk te a chhungte leh chhawng min fin neuh neuh tu tiang te kan nei ve reng a. Chuvang chuanin hnathawk mai piah lamah min fin tu neuh neuh nen chuanin kan hung ve lutuk a nih chu. Chuvang chuan hei tia kan ih. Kan chhungkaw hun hman dan dah that nan ka channel hi ka hmang ta. Khatia ka rawn dah chhuah ah khanin chu mak lo tih lo hrethiam lo thalai rual deuh tlangpui ni se enge awmzia rawn tih khan awm ve thin nih chu khami rawn sawi fiah nan khan tih tur awm lo aiah ka rawn sawi nih chu chuanin. Tih tur a awm lo a, chuvang chuan kan siam mai mai tiin ka rilru ah a lut tlat ka tia ih pangpar lei ten ka chhuak a ka haw deuh chiah chu chu ka rawn sawi mai mai nih chu. Chuanin ih eng nge sumdawng in in lo en fu nih chuanin ih hnathawk te lakah hnathawk ka tih mai a ngai ka tih tawh kha hnathawk te lakah hian uikawm loh te a ngai a thil phal te a ngai a ruihtheih thil ti mi kan hei ruihtheih thil ti mi han ti ila zu lo in ve zeuh zeuh thei te kan kawl phei chuan keini chu Hnathawhnaah hian an inngai miah lo, weekend ah pawh kan chhuah ho naih erawh hi chuanin zep thu chiang lo lui kamah te ten game te kan han nei hei ka video lo en in hrethiam lo tan leu leu rawn siam ka nia. Lui kama ten game kan neih te hianin ih hei zu hi an kham khawp zan tur hi a thlawn hian kan pa hian a lei sak tawp zel a ih a thlawn hianin zu pangai in lo tan biar tiang khan ih mahse a ti lui lo a in rawh u a ti lo a a in mi tan a nih chu lei mahse ih. Tun ang lai tha lai te chu hei lo in ve lo in mi te kan ni lo an lo ni ve tlangpui a khangah khanin game na zan hnih thum lui kam a kan va riah te hian a thlawn hlak hianin ih a lei sak thin a ih a thlawn hlak hian an mahni pawisa ngai miah loh hian chuanin thil phal ve a ngai ih tih ka sawi fiah nana rawn sawi tel leh ka duh chu tun ang lai tha lai te chu kuhva ei te kan lo ni tlangpui a kan pa hian kuhva rah hi chawi khamah hian zing leh tlai chawi khamah hian a rah hi zing chawi khamah pakhat tlai chawi khamah pakhat hi hmawm ve zeuh zeuh chang a nei thin a khangah te khan min han ngam tlak a chhungkua anga awm ta na na chu a kuhva zing leh tlai chawi khama rah pakhat ve ve chauh ei si hianin ni khatah kuhva zahnih man te kan lei ngaih chang te awm a hei kan pa phei chuan nau ang tak tak hei unau pianpui ang tak tak hian a en a chuvang chuanin hei ih kuhva te pawh a a ei mi ni lo hian kan lei tawlh tawlh mai zel a nih chu ih thil phal ve te a ngai a nih chu sumdawnna lam han sawi tel takah chuan chuan kan sumdawng nah hian Pathianin rem a ti nih chuanin. Hlawk tur chuan Pathian a innghah tawp a, Pathian ih malsawm tlak a kan nun ve te pawh a ngai a, harsa harsat chang viau awm mahse Pathian malsawm tlak a kan nun hi a pawimawh em em a, ih chu chu sumdawng tan ka sawi ve a, zaidam theih te hi ngai nih chu chhan chu kan duh dan in thil lo thleng lo va, mihring ve tho te nia ka ih tian kan. Kan kan hnathawktu ti mai ang hnathawktu te mihring ve tho a nia tlin loh chang te pawh an lo ni eng a zaidam theih te hi ngai mahse kei chu ka zaidam lo em em a mahse ka thinrim rei ngai lo a min hre chiang anga kan hnathawk ih lo thawk senior tawh leh min lo kalsan tawh lo en fuh te pawn ka thin a chhel tuk a mahse ka thin hi chu a rim rei ngai miah lo a ih ka nui leh huah huah mai zel a hnu lawkah hianin tiang te chu ni ve a chuanin. Kan pa hi chu a strict a, a thin a chhia a, mahse kei ai hianin an ngai a, fel an ti zawk zel a nih chu. Keimah chu ka va sual viau phei chu ka inti ngam chuang lo, mahse kan pa thatna ka rawn sawi chhuah duhna lamah ka sawi nih chu ih kan pa hi an ngai a, an ngai ngawih ngawih a, u ang tak takin an en a, ih chuanin tiang vel chu sumdawnna lam sawiah chuan ka rawn sawi duah a, kan chhungkaw tam chhan a nih chu. Umm ih sawi thui vak tur ka hre lo a leh a leh pekah chuanin ih next video ah chuanin kan sumdawnna bul tan dan te pawh rawn sawi ka rawn tum ang a ih hemi view awm zat a zir te pawh ania ang a ih kan sumdawnna bul tan dan chu a pui lo ve khawp mai a chung te pawh chu rawn la sawi chho ka tum ang a tuna kan chhungkua kan tam chhanah chuan sumdawnna lam sawi tel a ngai a ka rawn sawi tel a ni mai a ih eng nge. Kan sumdawnna bul tan dan te pawh phur dan a zirin rawn la sawi ka tum ang a, a then chuan an awih lo hial mai thei a, mahse kan sumdawng han tih khan chutia lian tak kan ni lo lutuk a, ih kan ti ve hram hram kan business kan run ve hram hram a nih chu, chu chu ih hei sumdawng kan sumdawng ka rawn tih khanin lian thur thur turah te min lo ngai ang tih ka hlau a, kan theih ang angin kan family in kan run ve hram hram a nih chu, chuan next ah chuanin. Phur dan a zirin kan bul tanna te pawh ka rawn la sawi ka rawn tum ang a, tun atan chuanin ih kan chhungkua kan tam chhan leh sumdawna kaihhnawih ka rawn sawi theih chu kha ka ni phawt sela, ih ka channel lo en fuh chuan min lo subscribe hram hram ula, subscriber an pun hianin leh comment te rawn awm hianin a hlimawm lutuk a, subscriber rawn pung leh comment leh zawhna awm vang liau liau a rawn siam ka nia tuna mi pawh hi ka video lo hmu fuh palh chuan min la subscribe loh chuan min lo subscribe sak ula a theih phei chuan min lo share sak ula chuanin ih subscriber te kan pung belh ve zel a comment te a awm chuan a rawn awm ve leh zel chuanin kan sumdawnna bul tan dan mak tak mai mak tak han ti ila chhuan awm loh tak mai ih rawn la sawi chhuah. Chhuan awm loh ka tihna chhan chu a chhuan awm tho ang a, ih eng nge kan zumdawnna bul tan dan hniam te a nih chu, chu chu rawn la sawi chhuah ka la rawn tum dawn a ni. Tun atan chuan khati zawng kha ni phawt mai rawh se.